baku chuan anin choina tur chu aron soita darkar khat chungin an omna chunga chuan thlawna pakhat tal alo thlawkang tiin aron soi ama ero chu soi chi chu ale tam taka thil ti thei zawk alo nitlat arukin ami le sa te chu atir chuaka flight zong zong lova thunun vek turatiin an omna chungzona pakhat ma thlok lo turin avati tir vek chuti mek lain baku po chuan ami te chu an omna chunga lo thlok turin alo ruam man sa vek hi lo nia ma sela chung ho po chu soi chi mi le sa te chuan an ron kap hlum le to vek mai ani chu wang chuan hun tiam chungin thlona pakhat ma a thlok talo ti chuan baku chu in choina a atlom ta ani ma se ka hlum tuma an han tin fang lai chuan tlap referee hi koi chi chuan a thi na tur chu thul ri phot ani thu aron soi hlol chumi aya baku chu atlap member ni na hli sak